Han ngaihtuah vang vang teh, kan chhungte, kan nupui pasal emaw, kan fate emaw, kan nu leh pa te emaw thi ngaia kan ngaih thlan khur thuk taka kan phum tawh chu a lo la thi lo tih chiang taka hriat lehna awm ta se, chhungte tan chuan a va na duh dawn tehlul em? Chutiang chu a taka thil thleng awm thei a ni dawn em ni? Awm thei e, chutianga thil thleng danglam leh thil thleng zen zen lo thawnthu chauha awm thei tura kan ngaih mahse a taka thleng tlat si leh a chhungte leh khawtlang mipuite mittui titlatu thurun thlak tak mai Dindini ziah chu tun tumah hian kan ngaithla dawn a ni. Rul chukhlum an phum kha a lo la thi lo, mahse ziaktu Dindini. Tun tumah chuan ka thiannu min hrilh Tahan lama thil thleng ka sawi dawn a ni. Mahse a hun leh ni tak chu ka hre tawh lo va, Tahan khaw piah lama khaw pakhatah hian chhungkaw pakhat Padika te chhungkua hi an awm a, mi awm thei vak chu an ni lo. Chhungkaw pangai an ni a, an eizawnna pawh lo neih a ni ve mai. Padika te chhungkua hi mi tha tak mai, mi khawngaihna ngah leh mi tlawmngai tak, mi nun tluang tak chhungkua an ni a. Nikhat chu an lo ah tih tur a tam deuh avangin an neih ang angin hlawhfa pathum an la a. Tichuan, Padika leh a fapa Masiama nen an vaiin mi panga chuan an lo lam chu an pan a. Tluang takin an lo chu an thleng a. An tul em avang chuan chawl pawh chawl rei lovin an tih tur ang ang chu an thawk tan nghal mawp mawp a. Tlai lam a lo ni a, ban a lo hun chuan an hlawhfa te zinga pakhat leh Masiama chuan an lo piah lama an thangkam en turin an kal kawi a. A hmun an va thleng chu engmah a lo awk lo va, hlawhchham aiah chawhmeh tur i zawng hlauh ang an ti dun a. Chutia chawhmeh tur an zawn lai chuan an hlawhfa chhawr chu Rul ka hmu tiin a au chiam a, an hlawhfa chhawr hian rul hi a hlau em em a. Tichuan Masiama chuan Khawi maw ka lo that ange tia a chempui kena sa han tum lai tak chuan rul chuan Masiama keah chuan a lo chuk hman hlauh mai a. Tichuan rul chu thah hman lovin a tleng bo daih a ni. A chuktu rul hi eng rul chiah nge tih min hrilh tel lo vangin ka hre lo. Rulin a chuk hnu rei vak lovah chuan Masiama chu a awm dan a dik lo tan ta a. An hlawhfa chhawr chuan midangte a pun a, a rang lamin in lamah an hawpui nghal a. An thiam ang tawk tawka an bawihsawm hnuah pawh awmzia a awm theih si lo. Darkar a liam hnu meuh chuan Masiama chu a na zualin a chau tawh hle mai a. A nupui leh chhungte rilru a hain an mang ang tawh khawp mai. Rulin a chuk atanga darkar hnih bawr vel a liam leh meuh chuan ni khaw hre lovin a awm a, thi ang maiin a awm ta a. A hnu rei lo teah a mar phu an hmu lo zui ta bawk a, tichuan chuti anga che tawh lo, mar phu ber pawh hmuh tur awm tawh si lo chu a chhungte leh khawtlang mipuite chuan a thiah ngaiin an phum ta a ni. Nimahsela, run thlak tak leh rilru tina em em mai, a chhungte ṭah nawn vawng vawngna tur thil a thleng ta tlat mai. An phum zanah chuan Masiama nupui mumangah Masiama chu a lo inlar a, Nui, ka la thi reng reng lo a nia, min lo chhan chhuak ru, ka thaw thei lo, thawk a har lutuk tiin a lo hrilh a. A tuk zingah chuan a nupui ngaihṭha lo chuan a mumanga thil thleng chu a pasal Masiama nu hnenah a han sawi a, a hrilh vek a. A pasal nu leh midangte chuan mumang mai mai chaw tak khuka han khukpui hluah chu thil tih chi niin an hre si lo va, A mumang mai mai ni ngai e, an ti a. A nupui chu rilru nuam lo leh beiseina sang tak neiin ngaihṭha lo takin a awm a, a mumang chu a rilruah a awm reng a. Masima nuin chutia a sawi zan la la ah chuan a mumangah Masima chu a lo inlar ve leh tlat mai. Masima chuan a nu hnenah a nupui hnena a sawi ang deuh bawk khan, Ka nu, ka la thi lo a nia, min lo chhan chhuak rawh u, thawk a har lutuk a lo ti ve leh chiah a. Chumi a han man hnu chuan a nu ngaih pawh chu a tha thei ngang lo va, tichuan an pa Padika chu a hrilh vat a, ngun thluk takin a hrilh a. Padika chuan, A, mumang mai mai a nih chu, eng a ni lovang a lo tihsak ve leh a. Chutiang chuan mumang mai mai an han tihsak tak nain an chhungril lamah chuan eng emaw tak chu a awm a. Chutih rualin han thu tak bawl chiamin a thlan chu han hai leh ta se, Engmah a lo nih si loh chuan buaina zakhua nih bakah khawtlang an ti buaiin anmahni tan tak pawh a zahthlak thei dawn a, chu chu ni theiin an hre si lo. Rilru dam mang lo leh ngaihthat lohna nasa tak neiin rilru kim lo takin an awm tlang a ni ber mai. Chumi hnuah pawh chuan thil mak a thleng zui zel mai. Zan a lo ni leh a, Padika mumangah ngei chuan Masiama chu a lo inlar ve leh a. A hmaa Masiama'n a nupui leh a nu bula a sawi ang chiah tho kha a pa bulah chuan a lo sawi a. Chutah zet chuan Padika meuh pawh chuan mumang mai mai a ti phal ta thlawt lo va. Tichuan, khawtlang hruaitute biain thil awmzia engkim a hrilh vek hnuah Masiama thlan chu hai hawn leh a, a kuang chu en leh an dil ta rawih mai a. Vanneihthlak takin khawtlang hruaitute chuan an lo phalsak a, tichuan a thlan chu an han hai leh ta nge nge a. A kuang an hai thlen a, an han hawn nak chuan inphum dan pangaia zangthala an zalh ngei si kha bawkkhup zawng hian a lo awm tlat mai a. Engmaw chen a lo la nung a ni tih hriat tak leh hrehawm takin a lo tal vel a ni tih hriat tak mai hian a lo awm a, mahse an chhan hman tawh si lo. Chumi an han hmu chu khawtlang mipuite leh a chhungte rilru nat dan chu sawi hian a siak lo zawk tiin ka thiannuin min hrilh a ni. Ni e, rilru an a duh ngawt ang le. Han ngaihtuah zuiin han zel din zui ta ila. Thlahna kuanga kan inphum a, kan invur hian kuang hi a chim nghal mai lo va. Tin, mihringte hi leivung karah leivung muk leh muk loh a zirin leivung kara boruak lo lut ve thei kha hipin ni engemaw zat chu kan nung thei ni awmin mithiamten an sawi a. Tin, rul thenkhat chuk hlum anga ngaihte hi an lo la thi lo ni awma sawi a awm bawk. Masima pawh hi rul turin a taksa thi ang dera a phuarna ata kha lo zalenin leivung kara boruak tlem lut chu ringin a kuang chim lo chhung che takah a la nung niin a lang a. A lo harh chhuah leh tak hnua a mang an dan tur leh hrehawm a tih dan tur chu tupa tawngkam thiamna mah hian a sawi fiah zo awm lo ve. A chhungten an mumanga an hmuh atanga zel dinin ni thum leh zan thum vel bawr thlan khurah a la nung ni tur ang te pawhin han suang tuah leh ta ila. Chumi chhunga Masiama suang tuahna kal velin a ngaihtuah thui dan tur te, a nupui fanau leh a nu leh pa te, A rilru suang tuahna mitthla a a han hmu chuai chuai tur te, chung chu a thihsan dawn a ni tih hre chiang em em chung leh a boruak mamawh khawp hip tur neih loh avanga thi mai tawh turin a thawk tawp thleng a, eng eng emaw a han suang tuah vel tur chu mang anna zawnga mang anna vawr tawp thil tawp khawk tak meuh meuh a va ni tehlul em. A chhungte tak hi ni ka leinat a ka khawngaih em em mai chu ni. Mitthi tak tak te chu thlahna engmah hre lovin an awm a, a nawm leh a hrehawm engmah an hre lo. A dam zawk te hian kan khawngaih a, kan leinat thin tak na a, a nihna takah chuan a leinattu, hrehawm tuartu te chu a la dama te kan ni mah tawh zawk thin a ni. A chenpui, a nupui fanau leh a nu leh pa a ka han inchan hian a na ka ti lutuk deuh a ni. Thi an ngaihtirh a, an tawrhna ai khan He thil hian a chhungte rilru a ti na zawk mah awm e. Awle, tun tum atan chuan kan lo duh tawk leh rih phawt ang a, thu ngaihnawm tak tak, bengvar thlak tak tak rawn tih chhuah zel a ni dawn a, i lo ngaichang thin dawn nia. Ka thu chhiar te min lo ngaihthlak sak avangin inchungah ka lawm e.